Usawmi te an lo thleng a, Bawihtei te, Tetei naute te an lo thleng a hei umm aw lung a leng khawp mai umm lo kal rawh u kan lo nghak hlelh tawh lutuk a chhip phir ah umm Usawmi te hei Uma Zaia chatuan rama lo pan san tak avangin Haulawngah Good Friday an hmang a chuan hei vawiinah an lo awm tawhna chhip phir ah an rawn kal dawn a ni lung a leng khawp mai a te te sam te te. Hei bawihte te an lo thleng a video ah min ti lang ve rawh a tia hei a pu te khua ah a lo zin a nih hi tiraw bawihte umm lo kal rawh u awm awm te te umm an lung a leng lutuk a hei khuai min rawn bum a mi te an lo thleng a kan han hmuak a Malati Lalhlimpuii te ho zawng. Tawng pawn lo kal ni hi. Thei deuh mai na usawmi chu chhipir ah khan service te kha la awm si lo a. Aw. Aizawl ah khanin nau nei ngai a tractor ah khan chuang thla. Engtin nge nau te te khi lo sawh thlak lo ni tir. Pek a ngai lo reng a inzuang duh kha kan lu. Harsatna hi a tawk nasa ve em em a, chipir an awm chuanin tui a kang nasa thei sia, tui kang hi a chawi a, a kawt a, u sawi mi anga mihring in adjust thiam hi ka hre lo reng reng tunah pasalin an boral san a, ka aa bawk sia te tia hi khawngaih tawp a. Nia. Hau lo nge chhipphir nuam. Chhipphir maw? Chhipphir nuam a ti lawm. Kan lo hmuak a usawmi te an pasul hnu an rawn chhui dawn a ni ka khawngaih khawp mai awma zai a ngaihawm sawmi te lo kal hei then rual tha te nen an lo awm khawm a awma zai a ah high school zirtirtu in kan khua thawh tawh avangin haulawng atangin. Chutah chuanin ani chuan hei chhipphir hi ama khua ang tak tak a en avangin hei a nupui leh a faten an rawn fang vel a ni chhipphir hei hi pu chhuana a nia awma zai a thawhpui high school a thawhpui thin hei awma mate nena thawk thawk ho an nia te te. Aw mama te pu Suana te ho nena lo thawk ho tawh nia pu Suan hi lung leng khawp mai. An khua chhip phir an lo kal a hei awmtei te pawh. Aw ngai lo mate in uluk lutuk a nih kha tiang a ngai hlei nen u sawmi te hau lang lam atangin an lo kal a in pui kan nih ve vangin chaw ei lo a haw tir te kha kan rem ti lo a an han fatu lawk a nih hi chipher ngai reng rengin an awm a. Anmahni ho zawng zawng chu an awmna inhlui te fangin an tlan chhuak vek a keini ho hian kan lo fatu sak dawn a ni. Hei chaw ei dawn a u Sawmi leh a kid te ho. Lo inbuatsaih na em em kan nei thei tlat lo va mahse haulawngah an haw dawn a an haw leh dawn avangin hei tunah hian dar nga leh minute 15 a nia tete tete chhip phir chu i ngai dawn em ngai dawn maw. Ni e, an riak thei bawk si lo va, naupang tet atanga an awmna khua a nih vangin hei an rawn fang a. Te khi an ru a. Eikhawm hi nuam ve lawm tiraw tikhan i duh leh i tap anga hming kha eh i fel em fel bawihte hi fel ania hei langin an rawn kal a chuan lehkhabu te han lei a lehkha te a zir thlap ani chu fel lutuk saw saw bawihte hi saw hmeltha em em bawk ani umm. Vawiin hi chu hei awm awm i Uma zaiah kan ngai khawp mai ngaihawm khawp mai a nupui fanau te an lo kal a hei hi chu kan han duat deuh anga buffet kan phal lo kan thut tir ang a ni hi chu. Vawiin chu kan buai em em a, tum em em vang ni lovin chaw han eitir kan duh a, khulah khuan fatu tur remchang deuh mai a rawn kal hlauh mai a, kan van nei khawp mai tiang nikhua hian thil eng emaw tih ka ngaih hianin puitu tha deuh hi ka nei thin a. Lal duh chungah pawh ka lawm em em a ni, ar zawng zawng min puah sak a, min tih sak vek a. Ui ka tinge dawhkan an kil dawn lo mi, kil rawh u maw aw a kim lo thin alawm lo ka ru in leng reng alawm in tan alawm kan siam. Keini Aizawlah kan tlawh ang kan tih laiin kan tlawh thei lo a, anmahni zawk an lo kal a, an khawhlui te anih vangin an rawn fang a, an lung a leng em em a ni. An inhmun hlui zawng zawng te an inluah tawh na thin te an han fang kual a, Vawinia hian keini chuan Uma Zaia kan ngai ngawih ngawih a ni. Anni chuanin an han ei phawt ang a, chumi zawhah kan ei ve ang, haw tur an ni sia. Pira lo kal a hei a pa a an in hlui a han en a a han ṭah lai lai khan ui i van hmelchhe em em an lo tia ka tap ka bang hma ka ti hmelṭha tehlul nen hmelṭha nia. Tui dawn em? Lunglengin hrawkah khan tan tir tlat chu aw. Lusun chu chaw ei hianin hrawkah hian a tang tlat thin a. A hnawh tlat kan lem thei ngai hleinem thihna tawrh hi chuan. Mu chungin an ei ngai lo, tho rawh. Fel a nia. Bawihte chaw ei rawh aw. Chaw ei peih lo maw? Kah nge chhip phirah kan inhmuh khawm leh ang tih hi a hriat tawh loh avangin hei ti hian ih thlalak te hi kan dah that sak leh ang a chhungkua. hi pawimawh a. An ruah pawh a tlangval tawk khawp mai. Nula nih hi a nula teh mai nia. Nia la sam a awm lo a. Kan unau pa kha chu a buaithlak ve tho thin a ni. A pa dam loh pawh khanin a thih tep khan an tawngtai a chuanin a ching khan an han tawngtai mam mam a ho tawngtai leh ngu teh uma zai kan tih tawh kha teh zu ta kha ti thin. Uma zai inkhawm dawn lo mi tia inkhawm lo em ka puar em Khatiang a chanchin hlui sawi te kha nuam alawm tiraw a nuih zat thlak te kha sawi a nuam alawm Uma zai. Tap tan tawh a. A rawn tap tan tawh a. Mahse hei a rawn kal a, a reh sawt mai ang ti hian an pa awm lo chiang tih hi hre tawh a. A rawn dai dar ta vek mai. Chhipirah pawh kal mah ila a awm chuang lo a ti tawh dawn a ni tunah chuan. Hei tui rawh se. Aw pu sanga te an luah lai kha chuan aw brick games khan lei a ka la hre reng a var a nia chuan a luna lutuk kha chhuan ah na chhawk na ei leh chuan zanah khet tlei var thin Aizawl kan va kal pawn ih computer ah khan lo khel leh ṭek ṭek thin a maw khatiang kha nia Mizo thlak sawi tur hi tam mai u sawi mite chhungkaw chanchin hi chu khilai tui pump pawh khi a thiar nasa a a kawt nawl nawl a a in adjust thiam lutuk khawiah pawh hian maw thingtlang nun angin a nung thiam zel a khawpuiah va awm a hei scooty te a rawn khalh thiam ve leh mai a hma tractor a chuang mai mai kha. Tete i pai laiin aw. Saw ti lai ka saron saw kan cut leh lo par tha leh a nih saw. Bawihte haw tawh dawn mi haw tawh dawn bawihte pawh khawi angin haw dawn tunah hau lawng an haw dawn chipir a lo zin leh rawh aw bawihte aw tunge a pu hming kha han sawi phawt la e kum sawmnga pariat A nih chhipirah hianin zai ri mawi a ral tih chu a awm tawh thin em kha? E a pu te khua nia tiraw? Umm an haw tawh dawn a hei kan u te kan unau te umm a pu thi tawh. Kan ngai leh dawn hle mai keini chhungkua chuan tete lo zin leh ru a riakin in lo kal tawh dawn nia. Kan thlah a hei min haw san tawh dawn a ni nia vawt ang vawiin chu hei khua tha khawp mai vawiin April ni 19 ania hei tukin zing lamah kha chuan ruah te a sur dawn maw kan tia rawn kal thei lo turah kan ngai a tluang takin an rawn thleng a. A bik takin u Sawmi kan ngaihtuah ve em em thin a ni keini chhungkua hi chuan nia in lo la kal leh dawn nia tiraw umm umm U Sawmi aw aw a pasal sun lungleng a nih hi khawngaih thlak khawp mai lo tap tawh lo la tap tawh suh aw umm Pathian leh khuarei nen la hnem dawn che alawm. A ule u tluang deuhin in kal dawn nia um thum ei tur ania e khai a hei u sawmi ten min haw san a tunah khan hei hei mi pathumin an ei dawn ni. Khai a tam dawn ve aw. Keimah kan ei veng a. Ai mala te khan rawn ei ve dawn maw kan tia kan chhum kep ringawt a. Masawma te kan rawn ei ve ang an tia an rawn kal leh si lo a. Kan ei teuh ang. Hnung a leng ruai mai lawm le an awm lo chu. An rilru hi van tha tak e aw u Sawmi te u Mazai te hi chu e aw an rilru hi tha lutuk a maw. Kal remchanga rawn ei ve dawn nih hi. Aw hei a sa. Sa thau a thau a duh. Sa thau i duh a. Mi inah chuan i ngai lo a inthlahrung nih hi.